He thil hi a tak tak a ni. Kum 28 atanga rei vak lovah khan Chawngtea department pakhat hnuaiah hna thawkin ka zuk awm zawk a, chuta ka hmel hriat ka hriat chian em em pakhat chanchin hi kan sawi ange. Kei aia upa a ni a, khati lai khan kum sawmnga bawr vel a ni tawh awm e. Kan inkawm nasa mai thin a, a hming chu sawi lo ila, department pakhatah peon hna thawk a, mi hlim thei tak mai. A chang phei chuan a zing han tho hi Taliban ho Middle East vela an hran lai kha a ni a. Bin Laden a ni tlat a inhriatna te kha a nei ta thin a ni. Chak lutuk a kalin min rawn zawng thin a, min hmu chiah a, khawng em em in salute te kha khawlaiah khan min han pe ta thin a ni a, a hahthlakin a hlimawm em em thin a ni. A chang leh bomb in siampui rawh a ti thul a, mi kha a ngaisang em em a. Guitar kan han perh te khan a ke chheh rualin style thar he khawvela la awm ngai reng reng lo kha a perh chhuak ta mai thin kha a ni a, a va han ngaihawm tak em. Bomb he khawvel vawi leh khata ti chhe rup thei siam dan kha kan han ngaihtuah kha a ni a, engtin nge kan siam ang aw kan ti vang vang a, muk tak leh uluk thei ang berin ka bulah min ngheng deuh pah awr awr chuan ka beng bulah chuan Perek in chi nga ni mai alawm an ti leh ringawt te kha ka nui hlum deuh thin khawp asin. Mahse Pathian hi tha em a, mahni inchawm thei, sorkar ah lut theiin an dah teh tlat a. Chunglam rorelna hi zawng hringmi tan hi chuan a formula hman hi a dangdai thin em a, chatuan hmun sawmsarih chatuan hmun sawmsarih hmun sawmsarih pawh awm se kan hre chhuak hian a rinawm lo ve. Vawikhat chu an tet lai hian a pa lo vat chuan an lo chin a zawng lu ruh ro thingka kar a lo inzep tut mai chu a hmu a, kum sawmli ai tam a kal ta mi tihna a nih chu. Hetiang zawng lu ruh ro an lo va lo awm hian upa te hian an duh lo hle thin a, an lo hi an sawn mai thin tih te pawh a pa hian a hria a ni. Mahse, pa sehhel leh huai rum rut mai a ni a. Engah mah ngai duh lova a vat lui ta zel a ni. Chumi kumah chuan lo atan chung lai chu a nei ta ngat mai a. Chu thil a hmuh ni ah chuan a nupui leh a pa te hrilh a, a pa chuan vat chhunzawm tawh lo turin a ti a, a vat lui ta zel tho a ni. Heti lai hian ka thianpa hi kum nga mi lek a ni a, unau dang pali lai a nei a, amah hi a naupang ber dawttu a ni a. Nau mipa pakhat a nei a, chutianga zawng lu ro an hmuh zanah chuan mumang a nei ta. A mangah chuan pa pakhat a la hmuh a la hmuh ngai hauh lo hian an lo chu a lo kawk kual vel a. Heng lai ram hi kan chenna a ni a, va chhunzawm tawh suh ang che a lo ti a ni. A tuk a lo nih chuan a va chhunzawm zel a, chutiang mumang hlir mai chu thachan ve dawn a nei a, a tan tirah chuan a sawi chhuak duh lawk lo va ni. Mahse, mi huaisen tak leh luhlul tak mai a ni a, engah mah ngai duh lo va, chumi kumah chuan tha takin buh te pawh chu a thar teuh mai. Chumi an lo atanga buh an seng zawh hnu ni khat lova va feh chu haw tik nei lovin a ruh ro tak ngial pawh an hmu zo ta lo va ni. Chumi kum Krismas tukah chuan an upa ber chu a a ta ringawt mai a. Chutiang chuan zawi muangin an unau ho hi van duai thlak takin mi ang zan lo deuh vek chu an nih phah ta mai a ni. A chhan tak han chhui ta ila khatianga a pa in zawng lu ro a awmna a valui vang kha nge ni anga thil dang vang zawk ni ang le. An thlah tute chhuiin mi a kan tiang hi an awm miah lo va, Chutianga an upa ber mi a an zan loh hnuah chuan thil thleng thar a awm lo va, mahse ka thianpa, ka pa rual deuh tho ni mahse ka thianpa ni miau va, ani chu a nau nena lehkha zira in an luah lai a graduate dawn tep ah a chiang ta vak lo va, a khawngaihthlak hle a ni. Chutiang bawk chuan a nau pawh chu ka thianpa ang chiahin a chiang chiah lo va, chiang lo tih dawnah chiang ang reng si velah chhawr thei a tha taka hna te pawh thawk vek thei si ah a chhuak ve leh mai bawk a, an khawngaihthlakin an lainat awm khawp mai. Ka thianpa chanchin hi sawi lawk ila, amah hi pion a ni kan tih tawh kha, a duh hun hunah hian a kal tawp mai a, a thawhna an hotupa ber chuan a duat khawp a, duh hun huna kal theihna dan a lo siam sak a, mahse mah hi Mi hlim thei leh ngaihawm tak a nih vang nge? An sawi danah chuan duh hun huna office kal thei ni mah se, a lan khah deuh hi chuan an pu chuan, E, a ni chu a van ngaihawm ve, a ti vauh vauh thin a ni awm e. Chung vang te pawh chu ni mahna, Sunday chawhnua an ina in report ziah turin a ti chauh va, Mizoram chhung mai pawh ni lo, India ram sorkar hna nghet tho zingah duh duh huna kal thei awm chhun pawh a ni mai thei a ni. Vawikhat pawh Mizoram khawpui tak pakhat Police Station Thana bulah a e ringawt mai a, chu chu Police Officer pakhat chuan a office tukverh atang chuan a lo hmu reng niin a e zo chu a va koh tir ta a ni. Chutianga Police hotu hma an ding chu a zam lo nasa khawp mai a, a duh dan ni lova a lo koh ngawt mai chu a ngaihdan pawh lo ni lova. Police hotu hmaah chuan a hnap khir te kha ngun leh uluk em em in an kheuh kual vel a, officer pa chuan amah chu hre hek lo le. Mi va zah lo ve, engvanga hnap khir kheuh ngei nih an tih chuan ani chuan a awm miau alawm a lo ti mai si a, engvanga kan area chhunga e ringawt ngei nih an tih leh chuan i duh leh ka ek kha man mai rawh a lo ti leh a, officer pawh chu a nui ringawt e an ti a ni. A nupui thla koh. He thil hi a tawngtu hi kan khawp a ni a, amah ngeina min hrilh a ni. Mahse, a sawi chhawngtu hian ka thiam vak lo mai thei a. Sawi tan nghal dawn mai ila, kan pi leh pute dan chu kan hre theuh va, tun hma chuan mithi tur thla te hi a chhuak a an ngai a, an koh thin a, an dam leh mai thin a ni awm e. Hetiang huna thla koh tur hi duh duh kal chi ni lo va. Mithi turin kal tur bik a tih loh chu kal thiang a ni lo. Ka tawn angin ka sawi lo vang a, ka pu ka ti mai ang e. Ka pute nupa chu chutianga hlim taka an awm lai chuan a nupui duh tak chu a dam lo ta. A ni telin a tla hniam zel a, zan khat chu thih ngamin a na ta. Ka pu chu an koh vat a, ka pu chu a nupui bul a va thlen chuan a nupui chuan heti hian a lo sawi ta a ni. Pa, hawlha lui kama thlamah khan ka thla awm a, nangmah ngeiin mi rawn la dawn nia, a ti ta a. Ka pu chu ram kal ve zauh zauh thin a ni a, mahse thla koh kher hi chu a la tih ngai loh avangin a huphurh ru hle mai a. Mahse a nupui a hmangaih em em chuan a thla koh turin a ti miau si a, a insiam sawk sawk a, a kal ta. Kal lamah chuan a rilru hahdam takin a kal zel a. Darkar hnih zet a kal hnuah chuan thlam chu a zuk thleng ta a ni. Thlam chhungah lut lo chuan an thu chawl lawk a, a rei vak lo hnuah ka pu chuan thlam chhunga an nu thla chu haw tawh ang le a ti ta. Aw tial ri nalh lem lo tak chuan aw le a lo ti vat a, an han kal chiah mai chu tho maksak tak tak chuan a zui ta nghal a, ka pu tan chuan hnung lam hawi leh Hmul thi pakhat te a ding thiang a ni lo va, a hmul thi a ding emaw a hawi let a nih vaih chuan a nupui thla kha a koh haw theih dawn lo va, a thi hlen dawn tihna a ni a, an kal zel a thli lah chu a tho vuk vuk mai. Thli thaw karah chuan hmeichhe nui ri ṭihbai awm tak a lo ri thul, a changin lung ṭhilin an vawm leh tuar tuar ṭhin a, a changin amah an chhiat khum tih a hriat reng reng hian ka pu bengbul hnung lam atang chuan a thaw ri huam huam a, thla koh thawm hi na tak a ni a, thli thaw reh thuap lai chuan thing hnah hi amah chuan tla leh nawlh nawlh thin a, an kal zel a ka pu pawn hawi let sak chu chak khawp mai, mahse theih si loh in thlen a hnai telh telh a, thawm lah chu a rap awm telh telh mai a. Tun hnuan sawi leh danah chuan a hlauhawm dan hi mahni a tawn a nih loh chuan tuman a hlauhawm dan hi an hrethiam phak ngai lo vang a ti a ni. Mithi thla koh tur hi awm leh se kei pawn ka ngam tawh lo vang a ti a, kan zawm leh lawk anga. Khaw thlen dawn dai pawn an thlen chuan thla an kal hmasa tur a ni a, ka pu chuan khai le, ka hma kal rawh le kan ti chiah thawm chu a reh nghal vek mai a, nuam suai suai tak a ni a ti a ni. In an thleng ta a nupui pawh dam leh ta, he thu min hrilh zanah hian min hrilhtu hi pa tawngkam thiam tak a nih bakah Min hrilh hun hian a zir nge zir lo pawh ka hre lo va, thlaen zan a nia thliah tho vuk vuk mai bawk nen ka hlau kher mai a, ka haw ngam ta lo a ni. Kan inthleng chuan min thlah haw ta a ni. Ka ram riahpui pa kum 15 lai chu a liam ta reng mai. Kha zan kha duam lo hle mahse ka hriatna hian a hre thar leh fo mai. Khami kumah khan hmalak zau ve deuh ka duh avangin riak lut meuhin vahsan ka la ve a. Kan khaw tlangval pakhat fel zawk zawk lem lo a hmuh piang ruih tum zel mai mi tlawmngai thei tak leh chak tak ni lawi si chu hlawhfa tan ka riahpui a. Ni hnih chu tluang takin kan bung a, a ni thum ni tlaiah erawh chuan thil tha lo tak mai kan tawk ta thut mai a, a zia lo khawp mai. Kan bunna inhlat deuh a, a thawm atang chuan thing a kit mek tih ka hria. Chutah a kih thluk rual deuh thaw chuan a ṭe ta tuar tuar mai a. Kei pawh chuan ka pan phei vat a, ka rei ka va thleng chu le, ama sah chhawk tih hriat reng. Mau tlawn tha zet mai chuan a thin zawnah lo chhunin a dar vei lamah a tlang chho va, a lo ṭe ruai ruai mai a, a tal nasa kher mai bawk. Min chhan teh, min tanpui hram teh, a thim, a thim lutuk, ka duh lo, ka duh lo tiin a ban chu a rawn phar ṭawk ṭawk a, ka rap bawk a, ka khawngaih lutuk kha ka mittui kha a tla hial reng a ni. Zam lo tur leh a dam leh dawn a ni tiin kan thlamuan sa teh mai a, ka thusawi chu kei pawn ka ringhlel zawk a, a dam chhuah ka beisei loh tawp zawk a ni. Amah thil thlangtu mau chu ka fik hmawk a, ka phawi sak ta a ni. Ka thlamuan mawlh mawlh a, rei lo te ah chuan a chat thla ta reng a, a thing kia mau a chhawk tang kha thing an kih leh khan hruiin pawt kualin ama lamah a rawn tlu leh si chuan a rawn chhun ta mai ni awm tak a ni. A hmai leh a pum zawng zawng chu a thi chuan a bual sen nuau mai a, mahni chauh a han bawi sawm chu a nuam lo khawp mai. Ka buaipui fel meuh chuan khua chu a thim tan a ni ta der mai a, duhthlan tur pahnih chiah ka nei ta. Zualko a kal nghal nge, tlaivarpui a tuk zinga kal mai zawk ni ang le. Kan riahna hi khu atanga hla ang reng tak ni mah se lamlian atang hian kilometer hnih vel lek a ni a ka tih fuh chuan zanin lah lah pawn ruang chu a lak theih dawn avangin zualko a kal mai chu tha in ka hre ta a ni. Ka ipte pui leh chem tum kawl phekhawn var ka ah hnuah chuan ka inpeih chu a ni ta der mai a. Thianpa ruang kan mutna ka zalh a mit ka siam thlap tawh chu ka kalsawn dawnah chuan ka va keu leh kher kher a, a lo meng kur mai nih chu. Min ti phu nasa kher mai a, ka ṭim sawk mai. Sawhthing ka rawt dip chu buk bul velah chuan ka theh thawt thawt a, ka kalsan ta a ni. Kan inbualna luite ka thlen thlak dawnah chuan boruak chu a danglam ta tlat mai le. Amah hmuh theih si lovin Amah hmuh theih si lovin inbual chu an awm tlat mai a, ka zuk en a, engmah phei zawng ka hmu lem lo. Fimkhur takin ka chhuk thla a, harsatna awm lovin ka kal tlang ta zel a ni. Kawngpui ka chhuak tep tihah chuan ka ding chawt mai a, kawngpui sirah chuan min lo nghaktu an awm leh ta tlat mai a. A taksa ruang am ka han hmuh chuan midang an nih reng ka ring thei lo va, ka kalsan ta ka thianpa ngei kha niin ka hria a ni. Hlau chung chungin ka chho lui a, kan inchho leh chuan tumah ka hmu leh si lo va, mahse min ti hlautu ni zawk a, ka kal ngei erawh a ngai si a, ka chhuak chho va engmah ka hmu lo. Mahse kan khaw lam kawng kan en chu kawngkawiah chuan ka thianpa ngei mai chu a puma mau invit tlang chunga a kal liam tur chiah chu ka va en lang ta siah mai anih chu. A rawn hawi zawk chu leh a hmai chu a sen vek mai a, a kal liam zui ta nghal a ni. Ka rapin ka hmul thi chu a ding ur ur mai a, a reh ruih mai bawk si a, motor lah lo kal reng an awm thei si lo. Ka thlang kawr ruamah chuan patling tih hai rual lo, mang ang taka au ṭe ruai ruai chu ka hre ta thut mai a, a reh leh a a rawn ti leh ṭhin a, pachang taka awm chu thil har tak a ni. Truck chu a rawn tlan ta hlauh mai a, kan phar a, a ding lo chiang te. Kan en zui chu a bangah chuan mi pakhat hi a lo bet ṭuih mai a, chumi kan hmu zet chu ka khuh hlum lo chauh chu a ni tawh ber mai a. Kawngpui kan han en kual chu le awi ka rei thisen thar lam tak mai hi a lo far phei thluah mai a, a khang thleng chuan a awm ve tlat a ni. Chumi tanga minute 20 velah chuan lirthei a lo kal leh hlauh mai a, a rawn tlan chak lutuk chu ka piah fe ah a ding ta tawk a ni. Ka va lut chu a hmel lan dan chu keimah ang bawk a ni. Ka channa atanga kilometer hnih velah chuan pa pakhat thisen ina a bual nuau mai hi an motor ah chuan a rawn thu ve ringawt mai a, lukhum lum sen a khum bawk thu chu a sawi zung zung mai a. I he lovin ka thianpa thla hrang a ni tih ka hre nghal mai a, kei erawh chuan engmah ka sawi lo va, lui kal angin ka insawi chauh a ni. In ka thlen chuan thil chu an rel zung zung a, a zan la la a, lak chhuah an rel ta a ni. Mahse thil dawm thil awm dan erawh a kal tur zinga mi valupa pahnih chiah ka hrilh a, zan dar 12 velah chuan light tha tawk nen motor lian pakhat kengin ruang la tur chuan kan thawk chhuak ta a ni. Tlangval leh patling mi sawmnga vel the thaw chu ruang zawn turin kan kal ta, kal lamah chuan tluang takin kan kal a, a hmun kan thleng tur chu kan buai tan ta der mai a, ka lo vah kan thlen dawnah chuan lo vat thawm kan hre ta, thing tlawri ruah a ruah karah mang ang aw tawpa patling ṭe ruai ruai thawm te chu kan han hria, tlema la rawl thar deuh te chuan a lailum lam chu an chuh ta that that mai a, kan hawi phawk ta hru mai hlawm. Buk kan han thleng chho che le, ruang reng reng chu a lo awm ta hauh lo mai le. Thenkhat chuan min ringhlel ta hial mai a, ka muttirna chu ka nen thin a, fel tak hian a lo inphah thlap mai bawk si a, a ngaihna ka hriat loh rual chuan ka hlau a ni tawp mai a ni. Ka muttir chiang ngei si a, loh theih lovin zawn a ngai ta. Thil awm dan kan man vek tawh avangin kan ti kan ri dak mai hlawm a. Relo te ah chuan kan buk chhawk lawkah chuan a kap a a lu zep chunga a lo mu kawm reng chu kan han hmu ta mai a, mak kan ti tawp thei lo a ni. Hlang kan siam zung zungah kan kal ta nghal a, kawng tluanin thlarum leh patling mang ang aw rawl che ruai ruai mai te, a changa nui za miah si lo nui khek uar uar hi te chuan min ti buai reng a, kan tam hrim zawk a, kan inhuai chhuah a ni ber zawk. Khawhar inriak tur an inhmu mang lo kha ka dem hauh lo va ni. Ka lo va pawh kan nu in chhunzawm a phal loh vangin ka vat zawm ta lo va ni. Kha sa danglam tak mai kha. Ka sawi duh vak ngai lem lo mah ni se tun tum chu kan sawi chhuak ve leh teh ang. He ka thil tawn hi tam tak chuan a ni thei lo in ti mai thei a, ka hrethiam tho ve. Kei ngei pawn a taka ka tawn hma kha chuan ni theiah ka ngai lo bik tlat lo a ni. Hman kum in eng emaw zatin Zaite lui kam kan neih tumah khan ka nuna mak ka tih tawp thei lo chu ka tawng a ni. Sapela ram chhuak ve fo thin ka ni a, engtik hunah pawh ka rilruah a lan chuan chhuak tawp thin ka ni. Ram chhuah ka hrat em avang hian ka chhungte pawh hian ngaihkhatah min ngai ve mai thin a. Hemi kumah hian sa tam ang reng hle mai a, eng emaw zah ka kap ve hman a ni. Tum khat chu Pu Hlima te vaua Samal Nghalmal nguk ri an sawi an hriat fo chu beih ka tum ve ta a ni. Chawhma her velah chuan Pu Hlima te lo chu ka thleng a, amah Pu Hlima pawh chu a lo awm a, ka sawi chuan ani pawh nui chungin ani pawh chuan nui chungin a va bei ve teh a ti satliah mai a, vauah chuan lut pheiin hmun awi cheng takah chuan ka vak phei a ni. Kham pang chu paltlang pheiin hmun rai tha ve tak ka va thleng a. Sangekna hmun nia an sawina lai vel a nih avang chuan sahnu hma kan bih kual a, mak tak maiin sahnu hma reng reng ka hmu lo va. Piah deuh taka thleng phei chu nghalmal lian zet mai hi ka va hmu ta a ni. Ka kalna lam atanga kal ni awm tak ni si khan a hnu engmah a lang lo va, ka silai cheng ka kau va a rem veleh kap mai tur chuan ka tin ta ran mai a ni. A chalah a thluak pawh tur emaw a hrei batah a ham hawng tur tak lo chuan kah ka tum lo va, a inher hun chu ka nghak ran mai a, a hnu deuhah chuan a rawn inher ta, a lian na ngiang mai a, sumriat vel zet tling turah ka ngai a, a ngho lah chu a chhuak var vauh mai si a, ka va han phur tak em, a chalah ka kah chuan a lu a ti mawi lovang tih ka hlau vangin a darah a hrei bat takah a ham hawng tura kah ka tum cha zawk a ni. Uluk taka ka tin lai leh kah mai ka tum lai tak chuan ka sawi fiah thiam lo, a hmaah chuan mihring ni chiah si lo, ramsa ni bawk si lo chu a rawn ding ta tlat mai le. Mak ti tak chuan ka en reng a, kah chi niin ka hre ta lo va ni. A pian chu mihring pian ang a ni a, saruak a awm si kha mipa nge hmeichhia nih a hriat bawk si lo va, sam sei tak a nei a, a hmel chu mihring hmel ang deuh, a mit chu ramsa ṭih bai awm mit, a beng chu tung zut mai si, ngho sei tak nei, thla ang lek lek nei ka sawi fiah thiam chiah lo, insaseng ka tum lai chuan i ngam leh kap rawh. I tuar khawp ang, a rawn ti tuar mai a nih chu. A aw chuan kawr dung chu a khawk rum rum mai a, ka thau ah min man a, amah en reng chung chuan ka tawlh hnung a, ka lam pan chuan muang changin a rawn thlawk phei delh delh mai a nih chu. Hlam hnih vela hla a rawn ding a, a rawn hnaih leh chuan ka kap tho tho vang, thih leh thih tiin ka ngaihtuah a, theihtawpa chakin ka tawlh kir zel a, min rawn hnaih chilh ta bik lo va, ka kap bik ta hlei lo va, engtin nge thlam ka thlen ka hre tawh lo va, nikhua ka hre lo zui ta a ni. Ka harh chhuah leh chuan inah khumah ka lo awm a, an sawi danah chuan thlam i rawn thlen chu ni dang vek mai a, thisen nei lo ang mai ni min ti a, i rawn tlu lut tawp mai ni an ti a ni. A hnuah ka hriat leh danah chuan Pu Hlima pawh khan a lo hre ve tawh ngei thin a. An vau mai a, a ngukria hriat a zuk ve pawh hian a hnu hmuh ngai lo avangin kah thiang lo sa a lo ti mai thin a ni awm e. Heta tang hian salian tham tak tak te hi chuan vengtu leh enkawltu an neih ngei hi ka ring ve ta tlat a ni. Kan thenawmte inhrang kha hun leh ni te an liam zel a. Kum tam a liam ve ta. Khang hun lai khan a hun leh ni a kum te chhinchhiah nachang ka hre lo va, kum sanghnih hma lam kha chu a ni tih bak a hun thuah chuan sawi tur ka hre ta lo. Mahni tawkah intihuai ve tak mai, khawkhat rawl thar huai leh hlo nei lo, ram vachala sawi ka ni ve thin a. Zing atanga ni tlak thlenga ram palai lenga mahni chauh pawha tlei thei ka ni ve thin a. Chutih rualin a sakap zawng erawh chuan ka khawsa ngai lo thung. Vaneihthlak takin kei hi ka zin kual nasa ve hle thin a. Mizoram chhim leh hmar chhak leh thlang hi ka kal lohna chu tlem te chauh a ni tawh zawk awm e. Chung avang chuan titi neuh neuh leh sawi neuh neuh chu hre fo mai la, mahni na tawn ngei loh hi chu a chiang ngai lo ve. Thingtlang khua kan awm laiin kan thenawmte inah chuan thawm an hre fo mai a, khawhar inriak tha ngam pawh an awm ang lo va, ka zin haw chu min hrilh nghal a, eng danga chhang lo chuan zanah ka riah ve tur thuin ka chhang nghal mai a. Zan chu eng emaw ti takin ka nghak hlelhin ka phu ru viau mai zawk a ni. Thlamang lai ni avangin chu zan chu thimna men lovin a thim a, chuti kauha a thim avang chuan chet vel pawh a har hle mai a, kan nula rim chu dar sawmrik hmain kan hawng a, thiante puan thuah chu ka ring ve mai a, kan mu ta a ni. Kan mut hnu rei lo te ah chuan inchung rangva chu a rawn ri rak rak mai a, ceiling ah chuan intlan siak thawm a awm tlat mai a, inring te chu a rawn tla er er mai a, inriak te chu che ngam tumah an awm lo va, aw kan thian deuh kharh kharh a, thawm chu a reh leh ta. Chumi hnu rei lo te ah chuan rap chung lam chu a ri leh riap riap thin a, eng eng emaw chu a tla ar ar mai a, thiante ho chu an muhil der tlat mai si a. An sawi nasat leh an hlauh ber chu skirting rangva a hrut ri thin chu a ni si a, chumi chu nghah thlen hram ka duh si ni. Chumi hma chu thawm chhuah ka duh bawk si lo, fiah thuai thuai ka chak bawk si a, thawm an reh deuh vang vang a, a hnu fe ah chuan bang chu a rawn zut tan ta. Zawi te te hian a rawn ri tan a, a ri ring tulh tulh mai a kai chu torchlight nen ka tho tham tham a, dim te in kawngka kan hawng a, A rawn ri ring tulh tulh mai nih chu. Zanreiah chuan rap awm ve duh tak a ni a, pawnah chhuakin bang rik nak ka va en mai chu ka rai leh ka phu chiang lutuk. Ka thinrim bawk si chuan lunglian tawk laiin chu inhuai kel hnung thak banga innawr lai chalah chuan theih tawpin kan vawm a, a sahuatah tak ka vawm fuh ni ngei tur a ni. A be thawt mai a, a tal awr awr a, che tur a awm tawh lo va. Chutih lai chuan inchung atang chuan sazu lian deuh mai a rawn zuang thla bawk a, ka ke bul lawkah chuan a rawn zuang thla a, ka lo tum hlum hman hlauh mai bawk. A tukah chuan kel chek chu kan hawp a, thawm chu a reh ta vang vang a, kan thenawmte inhrang chu chuta tang chuan hriat tur a awm ta ngai lo a ni.